Ole chỉ bay vek ule J.Lalrosanga bung lina chun zom leila comment vel chiar chun bial no nei ti ren thla sun om khop maya anei lo mai theini lo nga thla luan theu teu fence te hi thik thu hi chi ang reng khop maya thon thu ti lom pon poni se a thalamani a thalama nga yang bung lina chiar chun zamang mi pui an phusua wa an du beran muta lamwal thoma ring zual suta her thuli ti la chuan bulron tanin boruak a fu chhotan ole norna ana su topo ka somanga J.Lalrosanga station on din vele ring takin kut kan lau beng don nia atan ache danvel engkim mai chu mi pui loma hloa a sei khat chau po chuan nula tam taka tre tir dual thei a ko na lama pi chu an phu suwa an tre teng tum mai ani in hial na tam tak chum thin ma se fence anga ber ti lo rual ani lo ti chuan mi pui zinga chuk thlain stage all duai tur chu a thian ten an ron hlo khat wata are sa chuan mi pui a chuk chi bai kola an lo piai nok nuka Chúng tôi đi cô rồi ta lia mong kia cây bồn lên đằng trái cái tung gió quăng bên trái lia a thenin an lo soi nok bok lap sign siam turin lim chu lo in ring viak ma se ai puan tam eng awangin hun anei theilo are sa chuan va muin amit ko avasan zewa lim chu alo noi sen sena te chuan chiam takin avai khatnan anin ma chon ta ma se chu muna chuan a fence tam tak zinga pakhat ve mai chawani ma se lim chuan poyetilo nia a fen ru koloni ve miawa ara china piang chu ta nai emo ti mai tur hinia lom lo reng anom lo are sa tan chuan zai moi po angai ve lo hialanga ti tu khopin thom chu ring ani chulai muna are sangak tu ta chuan anin chan lo tak zet police te chuan zui zelin security le engkim a fel fai boka boy nai ro aum lo chu concert bo ruak chu pui takani are sa zai la ya stage all tour ron ho khata ron support vat tu a thian te chuan dance move rang an lo so vel me boka peter le moi dance move phei chu sin takani a zai zawa mi puin an la kham lo backstage chalu pa chuan nakina fu chiang lo monen aron let le tu thu asoi mi puin lom tak zet ti riat host chelo le zai takron chuakin mi pui mi thlai ro ma feli aron lang are sanen chuan anin me bik tlat ti an tam e mani
ai còn hầu chu zai zé lên bé nangin an ronin lana an chebon riep khop mai Justin oluk taka an thlan chu an ni boka Justin mit le beng alo fin zia he kon sa ta tang hian a hriat hlia midang po chuan hla sang ron nei zé len remramin Michael le SP hla ron sain ta chuan J.Lalrosanga aron freestyle ta mipui an outdoor dur moi moya aron chevele an mai chane chun chu an support thatak zet ani chuan concert chu kan zela RS hun aron hel chuak le don ta host chu ron ding chuakin fu chiang lo mo kan ti tak do don em ni ti in mi puilam a han zot hosian mi puin chu hun chu an ngak le lani ti hre chiang ani mi pui chu an lo au du ala an do chu shein zo fa star thar chuan stage aron lo lum le ta ati than dan ngai te in fiam thu ron thole zefil drama hit mangai na lak lo ti stage drama a puma pui tongkam zo chuani kan ri mang ti mang chuan fiam thu ron tho zuk sin mi pui an nui dar fiam thu ngai na comedian stars le FTHN ngun ti riat a thian te ho chu a bodyguard lema tangin an lo hual thap thu tlem sei zuain a zai don ta kanau theo hi zo chuan ka ri mang mama hi lim dan thaber chu ani kan ti mi lawa amaro su rui hlo te lo hianin a lim the ni tro aman thaem hey helai mun en zu in lo lang tha he ti zat kan om ringot po hi alom om lu tuk ringot su wang suanin kha lampang po ha he lampang po zai na puya ni ka soilong ngai ka thiate ngai tam ka ti lang yo hay karon tlaya ngai tam ka ti la just le organizer te puchu ngai tam ka ti bokani choni tu na choni fu chen lo mo kan tak tong fu in fu bek fu lo mo chiang de vin clear te a makeup lipstick noi dance a thian te chu a side dancer an tang le ngal aresa an da hero thiam khop mai chu tiang bokin aresa pon a thian te a da poi mo thiam bok an enjoy moi tona hei tak hi mi puin kumdang ai konaya kan lom chan ani pakhato me big boy so ông ba về đâu lệ đang ăn chinh sâu ống mồ cây sông cất khí linh thầy lâu cây sông cất khí linh thầy lâu phụ chưa lâu mồ ai bro lên sen sum tôi nè suy long a dung nghề mày suy long a dung nghề mày khơi lòng chuông số về tất cả mong khơi ru nắng xiang lối về ang mong cầm lệ cầm nuam với khát tơ lệ cầm nuam với khát tơ phụ chi lơ ai bro lệ sen sum tôi lệ suy long a dung nghề mày suy long a dung nghề kim ta hân xin dấu ống mò cây rồng cất thứ mình thầy lâu
cây sông cất phía mình thấy lâu phụ chiếng lâu ai promise sẽ xuống tôi nè suy luôn oh suy luôn mà tung nghe vậy cả leo phụ chiếng lâu ai promise sẽ xuống tôi nè suy luôn mà tung nghe mày oh suy luôn mà tung nghe mày J.Lalrosanga kan van lo mem hei zanin phei chu nuam sam lo chung in angai poi mo wang chewin a ron kala alom zon le in ka sia oh te chuan J.Lalrosanga chu zai zawin tai te chu ron te chu zain aresale tai te fans te anin aurin siak ani bera chu thom chu amoya an chevel chu ahmu noma ngai thak anuamani an fans te in el na hi chu a om zel don hetianga fans thazok ni anin chu na hian thil tha tam taka thlena an ma ni boruak re turpo an fans te pani boruak hian thui taka shil chuti rwal chuan an ni pani ber anin homiaw lova an fans te chu loin nial bong bong poni se an du pa tan thei top an chu ani maya a thazok ni tir tumin an tang ani mai a boilo turte a fans ti en share ve du mi alo te hian boina chu an chok chuak tam ber jok hial ta veang konsa ta zo chuan mani in lampanin ho mai an han tuma tuma chu an chuak mai theilo thalak puitum an la om khomuang trewa thlate an lak pui sap sapa thalak puitum tam tak an la om bok lim chuan get bula lo ngak char charin J.Lalrosanga tana aken muffler apek man lo chu peturin alo changa are sa chu kola are sa chu alo boy khop mai alala man lo reife atrai no chuan lo chang ve lo len get bula alo om tur thu chu ashila are sa chuan avot si lo wa hot lang mai ro ti in a changa lim lungoi lo chu tum bar barin a thalom ati deuh muka phone off ngal are sa chuan call le in lim chuan a chang du mai lava samson ale peter chu an lo nui ru ruwa poimo om ve tin an lo fiam are sa chu nui lui ve sukin a fence te local khom chu adong song le ngal a thenin an ko ngal chuta a thenin a biang an fo plate thin bor tu nga le fal na lani te chuan security te chuan a rai don e mai ti in thala khun chu an ti top ta a mi pui nol pui an chu zo vek to nu chuan top 10 ho chu chuak phain security ho chuan an lir theibul thleng kalpuyan tuma mi pui an hodar tak deuh veka wangin a free to phian mai zan a rei to deuh bokani security po tam kal lawin an thian ho chuan anin zui phai nek neka get lama chuan phain an lir theidan lam chu an pana are sa chuan aril ruin mi zon anei lim chu alo lom tak melin ti in a hoi kwal seka tuma mulo a thodeu hala an lir theidana an pan phailai chuan mai che pakhat leather jacket ha hi tlangwal ho hian an lo ti buaya hairband sen avu abok are sa chu aril ru lim ron lang thutin a thian ta hriat lo kar chuan an motor da na lampan lo chuan a han tlan chho thuta mai chia chu arin ang nge in lim lo ni a bana han vuan chatin a pota a hnung lama om tir lim chuan a hlau thong le a vot bok nen a hlau le vot ti chu a khur deuh hleta are sa chuan chung tlangwal pathum te chu mel ranin a ma chon taran an ni ho rui phur la re lo la chuan eng anga selep po ni la kan hlau lo che ti in an lo ma chon ve ran bok are sa chuan a kut chu hung ru sawin lim chu a hnunga chuan om tlat turin ati
zurui ho chuan rui loin ma chon ni se an ngai san zia te an du thu te an hril lo vek poin an chung ten an du thu motal an hril nge yang ma se an rui lak lo tlat zuwa hi chuan in sum thailo na le chapona aum miawa an ma ding mizo mi puite star po chu keini aya ero puina vaka om lo ti in khoi mai chun hre lo hle anin ve dewa Peter chuan Lalrosanga har zok zok lutuk hi chu khoya ngemo a han tlan wat ni ti in azong ro deu motor chak taka tlan chuan RS le tlangwal pathum in ma chon chu a headlight chuan a chun fu zuwa ya RS hnunga nula po chu a han mu thei chak takin a tlan chongal BK chuan Peter tlan chho wat chu muin a chho ve ngala RS abula chuan an han ding ve ngal chota an ni pani an ron lan chuan tlangwal pathum chuan an hlau le dewaniang an tol nung shruta tin reivak lawa an hnunga police le security ho an ron chho ve ngal tlangwal ho chuan nula chu ngai dam dilin RS apo chu ngai dam an dila RS chu nui sen senin min ron nek tak trang ti hlau ma na kalain kalom dai zok tin anui ngal sun sun chu tlangwal pathum te po chuan RS mi zia le om dan vela tang chuan asual lo hle ti an thre chiang zola tin mai che chak lo zok te thlawang a hauna chia po an ria fans lo nga om re ngani an tiril ru RS anui ta ka chuan nui vein anin chibaya Peter le BK chu in la bodyguard takin RS sira an loading police ho in chung boina siam ho chu lak mai an tuma Peter chuan angai lo a haulutuk an thu ain mulo palani ka ti in alo tong wata Peter bok chuan thian te u rui lo tel lo po hian a enjoy theilu tukania atile shama RS chuan adik chia kai po hei ka hlim reng tho nuam ti bera ka chang ka rui lo alo ti ve bok BK chu lo buk ngau ngawin chung zu rui pathum chuan kan lo hre reng tawang ti in police mu lai chuan an kal santa ni te chuan an thian te chu zuk finin RS le hlim hlim chu kal dunin muffler chu hlim hlim chuan apeya RS chuan lom thu thrilin anui se ya hlim hlim po anui ve sen sena an thian ho chu an trin dara RS chuan hlim hlim chu a bike chuan a in thleng wa thain inalu don chuan hei ka fence ten ngai zong len rem ti lo na sa sia aziak turil ru po kan ti ha khop mai chu wang chuan ti hian thian angin in kom mayang atita hlim hlim chu nui lui sakin ni e hun tha jok kan tan lain her chuak mayang events tam tak zinga pakhat angin kalo om reng thawang ti in a soi zo chuan RS abianga a fob zewa RS chuan fo ve han tuma ma se a fence te hre chuak le zokin an thin rim le hlom om sia atia hlim hlim fo na abiang chu khoin a veinui se ya a muffler pek chu or thain hlim hlim mi ta tak chuan vamel zevin kalome ati sapa chuan akut korbun la chu ape ve thunga ti chuan anin mangtha taria RS chu anin lampan chuan manmo takin atlan ho vele ta ani an ina thleng chu a chaw boka a bok ngal thlopa he zan hian damlo chungin akala ma se adam lo berkha a mun a thlen chuan mi pui bai sei ange in om watuma a har berle a chena sa bera awatang le tho ami je hi mitam takin an du chan pakhat pone ni herve hret zelin sarpe kanen chuan in mufawin kumtharatana an project turte an soi ho thina RS boruak al chhozel chu engtin nge an chom nun zelang ti sarpe ka chuan angai tu na sa thin hle a music video in Mizoram record a siam chungchang te chu soi dunin an ti kara chuan an wangton seka rau phosota hi ti mai thina a har zia tele a chereng te chu sarpe ka chuan halfiam le zuk thin RS mi zia engkim a hrethiama amen to dik tak nen anin kopfu ani bermai khang hun lai khan du thlan theini se RS hian sarpe ka hi athlang kher lo mai thei ma se tu hnuah chuan thlan that le tur poni se sarpe ka tho athlangin a renom anin kopfu chiam e mani khosang sanga a zaina po zui ve foin RS awangin ani po mi du ron ani pha sarpe ka awangin RS po min an du zual zelbok a music video puitlin theina na an buaina sat ziate tin an hun nei reilo ziale boi chunga an ti chungpoa
record a han break thei chu are sabun zia ai main a fence te that zar a zo zia an hrechianga an fence te chunga chuan an lom tak zetani ma sa nai tual tuala are sa chuan program sang nei zelin a ol man meu lova ni somni palizana program anaya tin ni somni paruk zana anei le ngal buka wangin an khwa holova aizola masman mai chu angai ta a aril ruwa tuidam tuala engma lungkham nei lova thian hawa nui dar dara urlok zana ar han kana kaushan zai khoma han kal ho te chu achakin chung a hun man to dan te chu angai to leta atun hun man mek nen chuan adanglam atia achang chuan mana anun dan hadam thak takha angai ve hial thin tuna chuan ache dan engkim uluka ngai towa mimit mai ven tur anga na sato sia tuidama chuan Salvation Army buat sain coffee night om dona ta chuan host turin zoram mai ni lo zofa te om to na phot chu deng chuak vek khopalar hosa an mang don chu chu tudang ni lovin ma feli ani zana chuan are sanin in biain ma feli chuan tuidam khwa kala chak to thute tuidama minin du san vai chuan ka pen fokang che ti na fiam zuya are sa chuan tuidama te chuan icon ka tel ma point kalar sa te mai nia ka biman lo mai thei chani ti na fiam leta ma feli chuan ani chuan ka thul san makang chenga ni mai lo karon kal lo mayang tin ati taw der vela are sa chuan achi to nang an ring vek to chelom le tin lo chang ve ma feli chunuin o kadam lo ka ti miao chuan engtin ngai ti chuangang alo ti zui are sa chuan o chuti ti taw do nai chuan ikal na pinga ka zuyang che dule ka hos pui meng che tina changa ma fel chuan are sa la ka han ti taw der vel chu nuama ti ni achan po are sa chu mi kher chi ni zia hriat chen ema wangin tin ma felin en hian icon lai tang to khan mi pui dem ron an ni to miawa an ma ni pahnia po hian engemoni chu a om deuh mai thai ma fel hi stage vela a che chak hian are sa la ka hian ain veng deuh tlat thin an ni pahni chu in ma chona anin nui ton ringot pon zorama deng chuaka an mit le mit in tong pal zeu pon mitam tak status alu miau sini tuidam lama a ho ma chuan aizol lungdwa concert omin ta chuan mi kalan thanem ema lungdo night mangin zai thiam an zai nuala icon pakhat na lo ni to zai thiam mangai ate mi puiten an lom le viau mai tin zoram pum huwa pa in ti siak na thawa top lo ni to ve thote an ron zai bok an ron ne soin an ron zai thiam viau mai mi pui chuan nga an nei chu chu tu dang ni lawin are sa bok chu ni hemizan hian are sa hi ritlang khosikin om meka kal lo mai chu tung towa ma se ama lo ngak thap tu a fence te a han ngai tu chuan chung ho ti baidon chu a thil hre ber ni si damdoi te ain a khosik te chu a chok de nu chuan in chei lem lo chuan a fence te a ngai poi mo ema wang hrimin a chuak to pa tin aresa azai don ti shain youtuber hoin an lo chang thapa a hmuna en tu mai ni lo YouTube lama live lo en tu te po chuan aresa chu zai turin an nor ma se ama ber ala thleng miu si lo lungdo lambo ruak chu a dai tan viau aresa nga nan ti ni om takin azai to ngai ho chuan la sang sang an ron sa zela hos chuan tunge zai turin kan somang a han ti zawa mi pui lama tangin in shil lok po om mi alo hetiang hian awangu ti po om chuang mi alo ma se in thurwal ni om takin rang takle ring takin aresa tin an lo aw dual hos po nui tapin in du pa hian tuna zar kot aron thleng to ni ti in mi pui ho chu acha a thlen chin an hred ngot po chu an thla muanga an lom to ni an aw dur dura a dot le zai tur chu ron chuakin aresa tian aw dual nuwa han zai chu awa zamum to ve ati chuak hial ma se ani po a zai thiam viau tho chuti rol chuan me pui tam jok kal chan chu aresa chu ani miau si security tan po boina tham pakhat ma om loin me puila an fel fai viawa stage sa zuklu tum tu ma ponom lo an line thunun thei viau mai ti chuan aresa chu ron thleng ta me pui thua ban vei dur ho kha an thu thei ta lo hospo a phur ti hriat
a cậu chuộc ta chulai huna mi pui ang chu stage lampan tenin an tlan thaka vek emaw ti turin a khat ngal thup mai ama sain karon kaya tipal hey fuang man gok ko lang chei thi dawa karon kilo wang ma nan lo sai tong khanin vun tai chu karon kan se che pa kan lo na em ma ya ama la chu ngi mo ni kan boy pe nan aya ni kai ko lang sia kila kia ni no pa khat ne kan pai pai ya karon thei che to ti traffic po na su le sia anh vui vui le a tiang ve chu ni a ni alo bong ro ro ai cái em tao có là hay là cái tao mò anh em nó sẽ còn phụ chiếu luôn á cái sự không đi bất chợt a fence te ron te hlimin fiam thu ron thaw zui leng hal nau pang ho chu boina siam lo turin angen mi puyan nui dar dar ares concert na hi chu chung ko tan pon kalahim rui boi vela nom ngai lo tin nau pang le nu ho an tam thin tia an soi chu adik zia lang le ta a hlain man thiam fu chiang lo mo ti nen chuan bul aron tran le security hoin na an nei tran ngal mi pui ven len ngai ta nau pang ho chu stage lam ron pan masa tangin tin nula ho an in sum zo lo an ron tlan chuak nu ho po an bang bik chuang lo tin chiang taka abianga fo saktu te anom le tanok are sapo alai ve dewaniang anui sen sena athu soilai atop mak te chuan chu zan concert chu lim takin an manga are sa hole tur po chu an chi bai le sup sapa a hole mai thailo reife a khomon nu chuan a in lam panin ma felinena tuidam lam pan dun turin a in ruam man tanta an fu dun thato mayangem em tin em thấy gió lên đi khúc về lắm mi thì mấy cả thiên lung mình rục sắc hi em mà tin si lâu hiền em tin em ini à chú na gian cả thiên lung ti buai tu cho tôi ni số ang mây ya ni tin ni cả rủi chuyện dễ imit meng môi cả lắm hoya i lâu lên at piang hiane và là lung i dum dầu nghe chung qua nu lên i pop hiane awan pu hialang che i to na chui thang và là lu hay ti kha lo ni le phot se in hamstring box ya bial nu han nei tir te ka tumania next sa chuan ma felinen nin ngai zong chho emo nin chai chho tur anga yang in thik lo de uberin ka ria chuanin concert hun ka sei hi ani hi icon concert ma mi po khani mai thaya ma se hei ka en ve chin life ka en ve chin ho ka tian chiang toin ka sei mai ani a timing in bo thel nuai alo omani pon min lo ngai thak sak top mai don nia like comment share kha